Ruthi Bung thumna tin api na omi chuan a hnena ka fanu itana thatur khosakna ka zon sakdon lom cheni kan lei chin pa bu aza a chhia hlo nula te nena na iwa thona kha a omani lom ni ngai te zanina hian shriya barlia za faidona chuti chuan in bola in thila in cheina puan sinla shriya chuan zukal ro amai ro chu chote ya a inzo ma lo chuan a hnena in sha tir hau suang che tin heti hi anianga amut huna chuan amut na chu chin chiala tin lutla ake hlimla muro tin ani chuan iti tur chu alo shilang che atia tin ani chuan a hnena isoya piang chu katiange atia ti chuan shriya chuan azukala api na shil anga piang chuan atia tin bu aza chuan chowa eya a inzo chuan aril ru alo hlimta ema bu vumbula chuan muturin akalta a tin zoite in avakala ake chu ahlima amuveta a tin heti hiania zanlaya chuan chupa chuan ahlawa lelama hoya tin ngaite ake bula chuan meichia alo mureng maya tin ani chuan tunge ini atia ani chuan ichia hlo nu ruthi kani chuti chuan ichia hlo nu hi ipuan mi hanzon ro kalei chin bulini sia atia tin ani chuan kafanu lalpan mal som chero se tlangwal re theyemo hosa emo izui lo dana hian atir ai ma in atulama hian thatna itilangna satazoka chuti chuan kafanu lausu o isoi angzelin ichunga katiang kan khwa mi zong zong te hian meiche fel takini ti an shefek sia tin laichin in hnai kan ni ngei maya amai ro chu keima ai hnai zo ka oma zanin chu omphotla natuk zinga chuan ichunga ani chuan alai chin ti tur ati du chuan a tha ni anga laichin pwal chu tiang miang amai ro chu laichin ti tur chu ichunga ti du lo chuan laichin ti tur chu lalpa anung nge yang hian keiman ka tinge yang jing thangin mureng mai ro atia ti chuan jing thangin akebula chuan amuta a tin tuma la in mu chian thei ma in athova shriya chuan meichha chu alokal ti reng reng tuman she su se ati renga tin ahnena ipuan ba kha hanlala doro atia ti chuan adoa barli chu te khong rukin na te a achunga tin khwa a akalta a tin api hnen a han thlen chuan kafanu enge an le lotia tin ani chuan chupa ina chunga thira loti zong zong chu ashila he barli te khong rukhi minpea ipi hne na chuan kutbengin ho hau suang che minti ani atia tin ani chuan kafanu eng angin nge thil alo omdon ishiat ma lo chuan ommai ro voina he thil hi ati zo ma lo chuan chupa chu angoi mai don si lova atia